Tun tumah chuan Times of India in FIFA World Cup Trophy chungchang tarlan leh Legacy Patch hi eng nge nih a tuten nge ha thei tih te hi tawi tein lo ngaithlang aw. FIFA World Cup Trophy hi Italian milim ker thiam Silvio Gazzaniga design a ni a. Kum sangha zakua sawmsarih a Brazil in an World Cup title pathumna Jules Rimet Trophy an lak hnuah sangha zakua 74 tournament atang khan an hmang tan a ni. Centimeter 36 a sang, rangkachak karat 18, kg ruk leh point pakhat pasarih panga zet a rit niin a hnuai lamah rawng hring pahnih rin kual chhuah a awm a. Kum sangha zakua 74 khan a siam nan US dollar sangkua zathum sawmkua vel sen a ni a, tunah chuan US dollar nuai khat sing thum zanga vel ni a ngaih a ni. A raw gold hlutna hi US dollar nuai sarih sing khat sang thum vel a ni bawk a, eng emaw palh thil thu a a bo emaw a chhia emaw a nih chuan a hlutna chawi tur insurance hi US dollar makta duaih 20 chuang a tling tawh a ni. A original hi Switzerland khawpui Zurich a FIFA Museum ah dah a ni. Khawvel pum inelna team aiawhtu mihring lem pahnihin an chawi a, an kut chu van lam hawiin an phar bawk. Design hian a entir tlangpui chu football chakna leh a sang ber thleng thei tura thawh rimna a ni. A hnuaia rawng hringa rin kual pahnihah hian a hun lai World Cup tournament-a a chakte hming ziah thin a ni bawk. Hei hi 2030 hian a khat, a full, tawh tur a ngaih a ni a, FIFA hian a thar a ruahman dawn nge a awmsa hi a chhunzawm dan tur a ngaihtuah dawn tih hi thutlukna chiang taka puan an la nei lo a ni. Tunah chuan champion hian an kawl tur original trophy aiah bronze replica winners trophy an dawng a, original chu Zurich a FIFA headquarters ah an dah let leh nghal thin a ni. World Cup champion team member ram hruaitu leh mi pawimawh thlan bik te chauhin original trophy hi an khawih thei a. Kum 2022 a Qatar World Cup final khelh zawh khan Ei siam atanga milar ni ta Salt Bae tih kan hriat khan original trophy hi Argentina team te awmna ah kalin a va khawi a thla te pawh lakpui a nih kha. Hei vang hian FIFA pawh khirh sawt hle a, khami tum pawh khan trophy humhalhna dan en nawn a ngaihtuah that phah hial a ni. Salt Bae lakah FIFA hian hremna a lek kawh ngei a, amaherawhchu eng hremna nge an lek kawh tih hi tarlan ni lo a ni. Tuna trophy hman lai mek lo awm chhan hi khatih laia dan ding laiah chuan vawi thum champion hmasa berin original trophy an kawl hlen ang tih a ni a, Brazil kha vawi thum champion hmasa ber an nih avangin an kawl hlen a, tuna trophy an hman lai mek hi siam a lo ni ta a ni. Legacy patch hi enge nih? Engvangin nge tun tum World Cup ah hian Messi leh Ronaldo te hian he patch chuanna jersey hi an hak? World Cup a a zawna tum nga leh a ai tam khel te hnenah he patch hi an jersey hak banah hian chhut kai sak thin a ni. World Cup tumna khelh theih hi thil na mai lo tak harsa tak a nih avangin FIFA pawh hian a ngai pawimawh a, hetiang dinhmuna ding thei player te chawimawina atana he legacy patch hi a siam a ni nghe nghe. Messi leh Ronaldo ten An hak chhan chu 2026 World Cup hi a zawna World Cup vawi ruk an khelhna a nih ve ve vang a ni. Anni pahnih bakah hian Guillermo Ochoa, Yuto Nagatomo, Luka Modric, Manuel Neuer te hi vawi nga an lo khelh tawh avangin anni pawh hian heng patch chuanna hi an lo ha ve tawh a. Tichuan he patch awmzia ber chu he player hi World Cup history a mi pawimawh tak Rei tak lo khel tawh. World Cup mi hlu hriat reng hriat reng tlak nei player tihna a entir a ni.